Isua Krista hmingin ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka rawn buk leh vek a che u. Hei vawiinah pawh kan Lal Isua ina eh a lo sawi a rawn kal lehna hun a ni a thlen dawn hnaih kan hriat theihna turin leh kan inrin theihna turin chhinchhiahna tam tak a sawi a chutah tun tum atan chuan chhinchhiahna pakhat kan rawn sawi leh anga chu chu eng chhinchhiahna nge tih chuan Israel te atanga chhinchhiahna a pek thu a ni ang a hei hi Mathaia bung 24 chang 32 atanga thum liah khan kan hmu thei a ni. Awle hetah hian Lal Isua'n Israel te kha theipui kung nen ah a tehkhin a tehkhin a a hmang a he theipui kung atanga zir turin hun ni te kan hriat thiam theihna turin a zirtir te hnenah khan a sawi a tihian i lo chhiar teh ang. Tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u. A tang a lo no va, a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hunah amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngeiah a awm tih hria ang che u. Awle, hei hi Lal Isua'n theipui kung thala a hnah a rawn chawr no va maw a tang a rawn no va a hnah no te an rawn chawr chhuak hetiang kan hmuh veleh ah thal a rawn in tawh dawn thal kan lut tawh dawn e tih a thal a hnaih tawh zia a entirna theipui kung hian ih min zirtir ang bawkin Israel te hi an rawn chawr no leh ang a tichuan Israel te hi an rawn chawr no leh a ih ram chak tak pakhat a an rawn din chhuah leh hun ni a rawn thleng leh ang a chutiang ni te in hmuh anih chuan thal a hnai tawh tih ang bawk khan ka rawn kalna ni hi a hnai tawh tak zet a kawngka bul ngeiah ka awm tawh a ni tih hi in lo hre dawn a nia tiin tha takin chiang takin ah ih chhinchhiahna Israel te theipui kung nena tehkhinin min hrilh tih kha kan hmu thei a ni. Hei hi Israel te hi an rawn chawr chhuah na chhan a awm a, a chhan chu chawr chhuak thei lovin Jentail te rah beh a kum tam tak an awm vang a ni. Chu mi atanga an rawn chawr chhuah lehna anmahni ram independent an rawn neih lehna kha ih ram an rawn indin lehna kha hei. Theipui kung hnah no a rawn chawr chhuak a tih ang khan tehkhinna kha a ni ta a. Hei hi engtianga rawn rawn intan nge a nih tih kan en a nih chuan Luka bung 20 leh chanchin tha Luka bung 21 chang 24 ah khan ti hian a lo sawi reng a. Tin, khandaiah an thi anga hei hi Israel te sawi na ania, hnam tin hnenah sala hruaiin an awm ang. Tin, Jentail te ni a kin hma lo zawng Jerusalem khua chu Jentail te rah behin a awm ang, a ti a ni. Hei Israel te hi Pathian thu, Pathian fa te ni mah sela, a thu an awih loh avang hian Pathian hian a hrem nasa thei khawp mai a, a zilh thin fo va. Ram hnam dang dangah te, ram dang dangah te hnam tin hnenah salah hruaiin an awm thin, an awm fo a nih kha. Hei tun tumah pawh Isua hian an nih leh tur thu he tunah phei chuan hnam tin hnenah a ti tawh a ni maw a hma lai kha chuanin Assyria te Babylon Babylon te khatiang te kha an lo ni ta a tunah chuan hnam tin hnenah tih tawngkam hian a huphurh awm khawp mai a ai rapthlak zawkin an la tuar dawn tih mi hi a entir chiang hle a ni he mi atang hian a chhan chu Messiah Lal Isua kha an pawm loh vang kha a ni ber a an rin loh vang kha a ni an rawn hnawl vang kha a ni a ni chuvangin Isuan a lo sawi ang ngei hian Jentail tena rah behna ni kha a rawn thleng tak tak a chu chu AD 70 khan Rom sawrkar. Titus-a khan an General Titus-a khan Jerusalem-ah rawn kal a, a rawn sualsam hrep a, Jerusalem khawpui kha a tlu chhe vek a nih kha. Tichuan khat atang khan ah Israel hnam te kha hnam tinah khawvel hmun tin hnam tinah hruai bovin an awm a, an tlan darh ta vek a ni tikhan. Engtiang thlengin nge hnam tin hnena sal anga an awm? Khawvel hmun tin ram tinah Israel te hi an vak vai darh ta vek a. Kum rei tak chhung chu Jerusalem kha anmahni khawpui thianghlim kha anmahniin control thei lovin hnam dang te rah behin Gentile te rah behin control na hnuaiah khanin a tlu reng ta a ni. Aw. Kum engzah lai nge a tluk kan tih chuanin kum sangkhat zariat leh 97 dawn lai a tlu a ni. A chhan chu hei AD 1948 kumah khan Indopui pahnihna Second World War kha a rawn zo a, khami atang khan May thla ni khatah khan Independent kha an rawn sual chhuak ve ta a ni. Hei heta hetah hianin Israel tena khawvel hmun tin ram tina darh Chah chahna nei tawh lo. Hnam bo pakhat anga awm tawh te khan silai mu pakhat mah hmang miah lova ram pakhat an rawn independent pakhat an sual chhuak tih hi mihring te history a awm ngai lo thil mak a ni. Hei bak bak a khawvel thil mak hi a awm lo vang e tih la kan sawi sual tam vak ka ring lo a ni. Independent a nih loh pawn ah federal sual chhuahna tan hian thisen tam tak hi luan chhuah a ngai a Mizoram buai lai te kha in ngaihtuah thin ang ka ring tunah hei Myanmar buaina pawh ni se a hmun tin ram tinah hian zalenna pakhat khat sual chhuak tur hian kum tam tak bei a ngai a thisen tam tak luan a ngai a ni. Silai mu tam tak sen a ngai bawk a ni. Amaherawh chu Pathianina a lo sawi hi thil mak tak zawng a lo ni e. Israel te a mi tena hmun tin ram tin khawvel ah hmun ram chi tin renga maw an vah vaih darhna atangin a hruai khawm leh a. Silai mu pakhat mah sen ngai lovin. Maw demonstration kawng zawh buai pawh ngai lovin an ram independent kha an sual chhuak ta hlawl mai a ni. Hei hi thil mak zawng a ni. He hi a nia Lal Isuaina ih Gentile te ni a kim a kim hnuah a tih hi maw Gentile te rah ve a a awm a tih Jerusalem kha a famkim ta kan ti ang chu. Khalai khanin Ottoman Empire a kan ti dawn a mi eh eng nge Turkey Empire ah khan Jerusalem kha a awp lai kha a awp hun kha a ni a mahse British sorkar khan ah Indona khan hnehna kha a chan tak avangin thuneihna zawng zawng kha ama kutah a awm tawh avang khan British sorkar khan Jerusalem kha Palestine ram pum kan tih ang chu Israel ram kha a neitu ngei original neitu te Israel hnam te kutah a hlan leh ta rup mai a ni. Kha kha a ni ta a, ih heta Lal Isuana theipui kung atanga zir tur min tih a tang a lo no va a hnah a lo chawr a tih kha maw kha tak khan Israel hnam pakhat angin ram pakhat angin an rawn in din chhuak leh tan ta tihna kha a ni. A nih chuanin kha khan eng nge min kawhhmuh tih chuan Isua hi Engtik lai pawn a rawn kal reng thei a ni tih kha hei hian min kawhhmuh tihna a ni. Chuti ni chuan Lal Isuan hetah hian a sawi a, hemi he thil hmutute a ti a maw eh Mathaia bawng 24 chang 34 ah khan ah kan chhiar lawk ang e aw. Mathaia pung 24. Chang 34 ah khan heti hianin a sawi a ni tih tak miauhin ka hrilh a che u. Chung zawng zawng chu a thlen kim hma lo zawng tunlai chhuan te hi an ral lo ang. Lei leh van ral ang lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo ang. Heta la lei chuan a sawi heng thil tak tih tak em ka hrilh a che u. Chung zawng zawng chu a thlen kim hma loh zawng a tih hi. Khatianga Jerusalem ah zalenna an rawn sual chhuah kha a sawi duhna a ni tiin commentary tam tak chuan ah an sawi a an hrilhfiah a maw hrilhfiahna tam takah chuan tunlai chhuan te hi an ral lo vang a ti a ni hei hi a kawh hrilhfiahna tam takah chuanin khatianga Jerusalem zalenna rawn sual chhuah hmutute khan khami chhuan generation te kha thi lovin Lal Isua lo kal lehna ni thlengin dam chhuak tur an awm a ni a tih duhna a ni e tiin hrilhfiahna tam tak a tam zawk chuan khatiang khan an hrilhfiah a chu chu lo ni ta ang ni se heti hianin thil awm dan tur a ni ta a sangkhat zakua 48 kha ah theipui a hnah a rawn chawr chhuahna ni May ni khat kha a ni ta a khata tanga piang nausen pakhat kha Bible angin kan han sawi a nih chuanin mihring dam kum kum 80 chhung dam thleng thei tur angin ih ngaihtuah ta ila. 48 kum May ni khat atanga chhuak May ni khat a piang naupa nausen Israel mi pakhat maw Israel chhul chhuak nausen pakhat kum 80 thleng a dam chhung ngeiin Isua rawn kal tur anga sawina a ni tiin hrilhfiahna tam tak chuan an sawi a. Chuti a nih chuanin tun hi kum 2026 a ni ta a. Chu chu 2026 a nih chuanin Kum 80 dam tur nena kan han chhut a nih chuan kum 2050 velah sawn Isua lo kal tur anga chhut theih a ni ta a. Chu chu ah tun hi kum 2026 a nih avangin kum 2050 atanga sang ah kum 2026 Kan paih leh a nih chuanin kum engzah nge tang kan tih chuan kum sawm kum 22 vel chauh a awm tawh tina a ni. Kum 22 vel chauh kha a awm tawh a. Chuta tangin ah Isua lo kal lehna hma ih tribulation kan tih kha maw kum 7 harsatna kha kum 7 kha kan paih leh ang. Khami kan paih leh a nih chuanin eh. Kum a kum zawng chuan kum 15 vel chauh hi a awm tawh tihna a ni. Kum 15 vel chauh hi ih a duh tawh tihna a ni ta a. Mahse ah kum 70 dam tur anga kan chhuat a nih chuan maw 48 kum May ni khat apiang Juda mi pakhat tu emaw kha kum 70 chhung chauh dam tur anga kan chhuat a nih chuan tunah kum 14 eh kum sawm pat ah eng kan tih ang kum 14 pawh a duh tawh lo kum 7 kum riat vel chauh a duh tawh tina a ni chuti a nih chuanin Isua lo kal lehna ni hi kum 7 vel kum ruk vel chauh a duh tawh anga chhut a ni ta a, khatiang anga hrilhfiahna anga kan kal a nih chuan maw a dik a ni tihna a ni kher chuang lo hei hi. A chhan chu a ni leh thla a kum te hi tuma hriat a nih loh avangin thuh thup a ni tlat a ni kha kha. Ah engpawh ni se khatiang a hrilhfiahna anga kan kal a nih chuan kan khawvel hun kan neih chhung hi a kum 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 ruk vel maw kum nga kum ruk vel bak kan nei tawh lo tihna a ni chumi chumi hma pawh a ni thei a chumi hnu lawkah pawh a ni thei a Isua hi a rawn kal dawn hnai tawh tihna a ni chuti nih chuanin a rawn kal leh hma hian eng nge thil thleng tur ni chuan mi thianghlim te lawrna hi rawn thleng hmasa tur a nih avangin Chuvangin ih Isua lo kal lehna Chutiang em a hnaih tawh a nih chuan a mit thianghlim te lawrna ni phei phei hi chu a hnai leh zual a ni tih kha kan chhut thiam awm ang e. Chuvangin inring reng tura min tihna chhan pawh kha maw? A chhan chu mi thianghlim te lawr na ni a hun a darkar atan hian eng chhinchhiahna mah hi Bible ah hian a sawi lo va. A vawihnih rawn kal lehna tur chauh hi chhinchhiahna tam tak min hrilh avangin chu chhinchhiahna te chu kan mit hmuh nge kan hmuh theih tawh avang hian a mi thianghlim te lawrna ni hlei hlei hi chu a hnai leh zual a ni tih kha kan chhut thiam thei mai awm ang e. Chuan ih hei Juda tuna Israel Prime Minister an PM Bibia hi hmanlaia hei politic a a luh hma atang daih tawh khan anmahni Juda sakhuana puithiam pakhatin nang hi nikhat nia engtik nia emaw chuan hei. Kan ram hruaitu pakhat i rawn ni leng a, nang hi kan PM hnuhnung ber tur i ni ang tiin sawi lawkna hrilh lawkna a lo awm tawh a ni. Chutiang anga thuleng vak te kha hman atang khan eh eng ka lo hre ve tawh thin a, hei thil mak tak zawng a ni e. Nang hi kan PM hnuhnung ber tur i ni, Nangmah zawh hianin Messia rawn kal tawh ang tih kha anmahni Juda te mi sakhuana lama ih tui te kan ti ang chu maw ih khatianga an rabbi pakhatina a sawi tawngkam kha a lo awm tawh nghe nghe bawk a ni. Chu chung te kan ngaihtuah atang pawh hianin ih a hnaih tawh zia kha hei Israel te story history atang hian ih kan hmu thiang kan hmu chiang hle a ni tih kha ih kan sawi thei awm e. Tunah Israel te hi a tam zawk hi ah engtin nge kan tih ang atheist kan ti dawn a ni atheist ah Pathian ring lo an ni ta a maw ih a tlem tlem te hian Isua Messiah rawn kal lehna beisei taka lo nghak tu te an ni a. Heng Israel ah Juda te Isua lo kal lehna Judaism an sakhua a phurna thlarau hi tun hnai lawk atang khanin ih harhna hi an nei leh tawh a ni. A bik takin Indopui pahnihna hnu lam atanga maw anmahni Jerusalem ah khawpui Sangkazakua 67 June ni sarih a an thuneihna 100% an lak leh na ni atanga kan chhut a nih chuan khami atang khan anmahni Juda sakhua hian thlarau tuina eh harhna hi nasa takin a rawn thleng tawh a. Aw hei kan ram keimahni ngeiin kan thunun thei tawh kan khawpui thianghlim keimahni ngeiin kan thunun thei tawh a ni tih Tihna hian Messia rawn kal dawn ta e tih kha Juda te thinlungah khianin tunah khian harhna nasa takin ih a awm a ni tih kha kan hre thei. Chuvangin ah hei hetah ah Ezekiel-a bung 37 ah pawh khan ah ti hianin inlarna Ezekiel-a khan a hmu ta a kha a inlarna ah khan ti hianin ih Pathianin hmun zawl zau tak pakhatah ah ruam pakhatah hian a hruai ta a khatah khatah mihring lu ruh mihring ruh ro chher sen loh tam tak kha. a hmuh tir ta a ni. Kha kha ih Pathianin Ezekiela kha thu pe rawh a ti ta a ni. Tikhan thu a pe a, Pathian sawi ang ngeiin thu pe rawh a ti. Kha thu a ti kha Pathian thu a ni, thlarau thu a ni. Kha kha thu an han pe a, a pek veleh khang ruh ro te kha. An taksa khan a hmaa an dam lai ang khan khang ruh ruah te khan taksa te thisen zung zam te kha ih automatic takin a rawn chhuak leh a tikhanin mihring pangai ruh mihring ah ruang pum am pangai pakhatah maw a rawn chang leh vek a ni ka kha step pakhatna a ni ta a step pahnihna ah chuan. Thu an pe leh a, thu pe leh rawh aw ti, an pe leh a tikhan ih khang mihring a rawn chang ta te zawng zawng kha thaw nunna thaw kha an rawn. step 2 ah kha chuanin an nei ta a kha nunna thaw an neih veleh khan an rawn nung a an rawn tho a Lalpa sipai rual nasa tak ropui takah an rawn chang a ni. Kha kha Ezekiela inlarna kha kan hmuh theih thil a ni ta a. Hei hi a hmasa step one a ruh ro a tih te kha Israel te khawvel hmun tin ram tina hnam tin te sala an tan kum sangkhat zariat kum sangkhat zakua dawn laia khawvel ram tina an vah darh laia an dinhmun chhiat zia maw mithi ang mai an nih zia kha a entir a. Mahse Pathian inna thaw an ah thu an pek khan Ezekiel-a hmanga thu an pek khan khang ruh ro te kha taksa an rawn nei a, thisen zung zam te an rawn nei leh ta a ni a tih kha. Kha kha step two ah step one ah kan hmu thei a ni. Kha khan awmzia chu taksa lamah tisa lamah ah politic khawvel lamah maw ah leilung thlawh suah ah malsawmna lei malsawmna nasa taka an dawn lehna kha a entir a ni. Hei hian an ram an rawn din chhuah lehna lei malsawmna maw chuan an rama thuneihna full an rawn neih lehna te eh sipai ropui tak an rawn nih leh politic lamah maw ih khawvela sipai ropui tak ralthuam nei ah changkang ber ber te zinga sipai chak te an rawn nih lehna kha lei malsawmna te kha a entir a amaherawh chu thlarau lamah nunna an la nei lo. Kha kha tuna an dinhmun chu a ni. Step one kha tunah hian a famkim tawh a, tisa rawn nei a, zungzam rawn nei a ni. Mahse, an la tho thei lo, nunna an la nei lo. Tunah Israel te hi an ram independent eh zalenna an nei tawh. Sipai chahna ropui tak an nei tawh. Lei malsawmna nasa tak an nei. Maw eh an ramah chuanin ah natural crisis chiang vel te ah thlipui ruahpui lir nghing chiang vel engmah hlauhawm te hi thleng ve ngai lo zen zen in a maw. Khatiang khan lei malsawmna nasa takin an dawng a ni. Amaherawhchu engtik hunah nge step two step two na kha rawn famkim ang tih erawh kha chu mithiamte sawi dan chuan ah Kum sarih harsatna khan khami chhungah khan harsatna nasa tak na men lova an rawn tawn tak tak hunah Aw Messiah kan lo hnawl a ni maw? I Pathian lo chuan engmah kan nih loh zia kha an rawn hre chhuak ang a, khamiah tak khan Pathianin an thinlungah an thinlung lung anga lung anga sak an thinlung chu tisa anga nem ka pe ang a tih kha maw? Khatianga thlarau lama harhna a rawn pe leh dawn a ni. Kha tak kha step 2 famkimna nunna an rawn nei tawh dawn a ni Israel te kha kum sarih harsatna chhungah khan. Khatiang kha tuna ah kan hmuh theih Israel te atanga maw theipui kung atanga an dinhmun rawn thang chho zel atanga Isuan a lo sawi tawh angin Hun hnuhnung ah kan awm tawh zia, kan chen tawh zia kan hre thei a, a lo kal lehna ni a hnaih tawh zia hi heng thil te hian min hmuh tir a ni, min en tir a ni tih kha kan sawi thei a ni. Hei anmahni Israel te la la pawh tunah Messiah rawn kal hnai tawh e tia an phur vut vut laiin an in puahchah mek laiin Kristian te la la hian kan phur thei lo hi chu Isua lo kal lehna ni a hnai tawh tih kan ring thei lo te hi kan ngaihsak thei lo tlat te hi mang an thlak tak tak chu a ni e. Aw, khang te zinga kan tel lo kha thupui eng pawh ni se. Chuvangin, vawiina kan sawi thei chu kha zawng kha lo ni ta sela, Israel te an politic dinhmun atang, lei malsawmna an neih atanga kan zir chhuah theih te, Isua lo kalna ni a hnaih tawh ziak a nih avangin tunah theih tawk Chhuah a, mahni thiam ang anga Pathian rawngbawlna tel tur, inpe tur kan nih zia te, phur taka a rawngbawltu tur kan nih zia te kha ih a rawngbawlna a kan thiamna a kan tih theihna kawng zawna tel tur kan nih zia te chuan sual sima ah thianghlimna nun kawng zawh tur kan nih zia te kha ih ka rawn sawi duh a. Tichuanin tih tur kan neih te tunah Ti nghal tur kan ni, pek tur kan nei te pe nghal ila, Ngaihdam tur kan neih te kha ngaidam ila, sual inchhir tur kan neih te kha inpuang ila, inchhir ila, Bible te chhiarin thlarau lam ah thil pek enge ka dawn, enge ka tih theih awm tiangin mahni tih theihna kha zawng ila, Pathian tana ah theih tawka tan la a, ih amah rawn kalna ni chu ih nghak hlap taka ih nung tur kan nih zia kha tunah ah heng chhinchhiahna atang hianin ih kan in fuihna ni ta sela ah Lalpan kan zawai tan mal min sawm rawh se. Amen. Hei kan channel te min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm tak zet a tichuan ah subscribe na lamah te khanin ah i duh leh min lo subscribe sak vel a kan lawm ngawt ang ka lawm e.